TikTok le Chinese application dang te chu an che che chun zom zel an market lian ber te jing ami India ina khap nuwa US lam chuan khap tumin ma alave mek ni in report chuan atar langa US Secretary of State Mike Pompeo chuan TikTok ti amin Chinese application trend khat chu anrama khap tuma malak mek ani thua soya President Trump alo soi khal ka dulawa ma se heti zong hian malak ne ro chu a om mek atia Internet manga China in sum don na zau atum na chuan nasa takin achiat phadon ni te poin alangane TikTok hi ByteDance company ta nia Walt Disney co-executive lui Kevin Mayer chuan akai roi meka India a ankir le theina turin khap pania tangkhan thei topin ma anlanghala China sarkar hna data anpek ngai lo thu Kevin Mayer chuan asoi to baka India a amangtu te data chu China ani lovin Singapore an servera anda ni na tarlang telboka mase India chuan khapna hi ala suit lo thungane US in khapatum na hi data privacy kai noya bok khanania China application te chu an sarkarin en thak na tan amang thei tian lo soi chuak to a him lo zinga hian TikTok po atel le ran to ne ByteDance thung chuan kan CEO chu American ania na thok tam tak po America khuale tuite ani boka US a khaptum na hian omzia nei lo tin anin soi thiam ve thungane India chan nuwa hian Hong Kong po TikTok chuan achan le ta a China sarkarin National Security Law a mankara Hong Kong a man thei ani lo tur thu asoi chuaka TikTok ma hian US company Facebook Twitter WhatsApp le Zoom baka Google te chuan Hong Kong a service an pek thin chu an lo ti top to a Hong Kong sarkarin a hmang tu te data adil wang ni in heng US company te hian National Security Law ta na an data man an tum chu an du lova chuai chuan in ramatang hian kan lo chuak zok mai ange an ti ni TikTok hian China sarkar lam awon tia pu na alo om khuwa to thina ama a Hong Kong a sarkar laka norna an huai hot video te India nena ramri boina chungchang baka Jinjian biala Muslim telaka hleilena video te chu anlo pai to thin ninan soya mase ByteDance chuan video pai hi an nei lo thule tharum thona lam hoi zong chu TikTok a hian phau chua phal ani lo wangin a in pai zo kani mai thei tin an lo tang to a tuna Hong Kong a achua dan chungchang ai ro hi chuan sarkar hnena data apedu lo ani thei rualin Hong Kong atanga video an upload turte chu sarkar poi soi thei ani dona China sarkar hlau ani thei bokani US tlon pa China tlon bok po ni se aing ti zong po a Hong Kong an chuasan hi antan chuan a thaber tinane sensor tower data in tarlan danin kumsang ni som pakua September thla thleng khan Hong Kong khopuya hian TikTok chu voi makta duai khatle nuai riat borvel download ani to a Hong Kong an chan hi ByteDance lam chuan point tivak lo a mang tu an tlema kan ngai poimo ber ani lem lo bok antia mang tu tam lo kara anti top vengot dana hian China sarkar thu hnuaya oman ni lo tilan tir chhun zom zel an tum te po ani hmel hlea National Security Law dan hnuaya chuan China sarkar hna hian data pack an ngai hun a thleng lo thei lova chuwanga chuak ta te po chu ani hmel hle hetila hian an ngai poimo India ro chu an ui thungane Australia lama po data privacy kai hnoya hian TikTok chu khap tumna aw mek ni in thuwa thanga Herald Sun chanchin bu chuan anram MP pakhatin khapani don le don lo chu dan siam tulamin anla soi ho don ninatar langane Australia lama TikTok ho tu te chuan he thu thang hi adik lo thu an soya China sarkar hna hian data engma kan pengai lo China TikTok hi alut lova data po mundanga dani ti chu tranchana an mangve thungane TikTok hi khovela startup application zinga chuan malam eng bera ngai thin ania mase India khapani tak nuwale US le Australia ten chuti zonga malak antumna thom ong taka chuan a hlutna a hlona sata hlea US hian a khap ve vaiani chuan India mangtu mi makta duai za ni chuang a chan nuwa US a hian mangtu mi makta duai zabor vel chan le theidin hmuna ading le meka application thatak ni ma se China a rorel tu
khovelin Chinese Communist Party adulo na lian zel chu atuar ve hlak don ni te poin alangane khovel puma khap ani theina turin hacker pol pakhat anonymous chuan o anron nei ve chi aboka TikTok hian a hmang tu te chu a en thlarenga an data le mimal thil chu a him lo hle antia security le privacy chungchanga hi chuan alo him lo fo to nge iOS 14 beta version anti chuata katrangin TikTok hian clipboard information alo en tharuk hiaw mai ti te an hmuchuaka Chinese application dangpo ahim lo nual ninan soi bokane heti angani baka India nena ramria buaina te Hong Kong chungchang te wangin China nena in kung kaina nei application reng chu khovela atui tlatameu lova India ina khapta ka phei chuan TikTok hian dollar tluk le ding on ruk cheng vai bel se singli le sanga borvel a hlo pha do nin Forbes chuan a chut saka India hian khovela a hmangtu zazela somthum borvel anoma company rang te chuan an brand vorlarna tan fakna antina sa a thomno siam tu atanga masala company thlengin anin hnimphu mane heng advertisement atanga sumlut te hi anchan don ta a chu a hlutna an chut sakin dollar tlu le ding on ruk borvel haneya kumsang ni somni mei thavela khan dollar tlu le ding on khachu TikTok a hian ByteDance company chuan India bika alo invest to a chu po chu a hlok na atel tak theidon talo nina lang bokane hetia khovela video toite te da khom na social media larber aboita ka chuan a thlak na tur chu ngai tuin company rang anin tlan siak ngala India rama chuan Chinese application somnga pakuate khapani nuwa khan sarkar chuan application siam konga in elna abwasaya social media education ledanga khovela application thaber tejingami ni theitur duang chuak theite tan cheng nuai som ni atok tarti Prime Minister Narendra Modi chuan apuangane TikTok mangtu te chu India tual cher application lama antlan lut mek khaneya heng company te hi TikTok anga lian tak tur chuan an lo la in ring lo na sa hle kan Varte kan lo thuam thange an la ti dek chau ane TikTok anga video edit all samle effect chom thabok si athak tu tur chu ala om chi alo tinane TikTok thin thrik na hi Facebook chuan remcha nga lain video toy upload na tur Instagram reel en chin atum ve boka kumhni kalta a TikTok el phathei tura alo siam to lotling talem lo la soi ro chu ati top don thungane reel hi Instagram story yang deu ani bera nikum khan Brazil lama chuan anlo ti chuak to a France le Germany lama ti chuak le in India chu an bitum thar ani le ta a la so hi US a download tu mi nuai ruk borvel chi aneya reel ro chu tunlaya social media lar bera chalngam Instagram ming putir ani teldon awangin omzia anei hle tura an ngaiane athak na turka ra hian in boom na alo chuak ve mek boka message le email ate social media TikTok a omtak lova chuan TikTok Pro jok hi imang mai te ang tin a download theina tur ni om tak link kan da tela hei hi internet kaltlanga in boom na kalpui tu te the darane application chu download in TikTok mail po pon lama chuan apu vea lut turin phalna chi rang pe ka ngaya chumi hmang chuan phone data chu an la khom ta a chu internet kaltlanga in rok na le sual rong bol na tan an mangzui ta thina ne TikTok Pro hi Google Play Store le Apple App Store a download tur om lova vai miswal ho thilti ni berina langane TikTok ang bok hian atuar tu zinga chuan a hmangtu eizon na ta na hmangte chu antela India a follower makta duai chuang nei to te chuan sarkar hmalak na hi an thlop rualin bulan tran thar le tur chu an hu phur deuh fur hloma platform danga chuan video siam tura bungrua an lo chhop chhuwa adang lama chu baka sumlak lu na tura ruwa man baka anel pui tur lo om sa te ngai toin TikTok kha la om hle se chu andu thu sa mani tian soya Instagram hanen taila khovel huapa milar zong te fuan khom na ania hetiang kara follower makta duai tel nei tur chuan an be fe angai don ninan soitel boka social media danga po chuti bok chune chuwangin athak na tur po an thlan thiama enge mi nan bo leang ti thlenga an ngai tua angai ta a
Chubaka Instagram le social media dangte hi kong le lama chuan saptong mang lo tan chuan lar har satna chin awma tongin indai dan na asiam lo na platform chu anma mo zinga pakhat nin antar lang bokane heng zongjong kara hian India chuan TikTok hi engtik thleng nge a khap don ti soi chian om lova a khap hlenang nge a phalrai le don ti po soi chian om lo bokane TikTok hian a data te a him nge ti thiam taka apuan zara China sarkar ne na anin thlunzom lo zia apuang thiam via wani chuan a market nei thatna ber India rama hian malam hun chu anei le tura ngayania kongle lama chuan China hre ka pianga hrek telvezel tur khopa nget lo ani thung chuan a hmang tu tan in nga na tlak ani don lova tlak chiat lampan ve thei reng ani bokane